Pathian tu thiang lim chiari ni lo ngai thlang Genesis bung thum chang khata chang mishing thu oi lo na tin lelpa pathian in ramsa asyam zong zonga chuan rule a fing vervek bera ti chuan ani chuan mei chene na chuan pathian in huana thingra reng reng hi in ei tur ani lo ati elo mo ati a tin mei cha chuan rule ne na chuan ti lo ve huana thingra te hi kan ei the sin huan lai taka thing om ra ero chu pathianin in ei tur ani lo to po in tok tur ani lo chuti lo chuan in thi ang ati ani ati a tin ru chuan mei se hne na chuan thi te su e in ei ni apang chuan in mit alo waranga a chhia le a tha hria in pathian ang in lo ni don ti pathianin a hrerenga ani chu ati a ti chuan meichia chuan thingra chu eimi ani ti le mitla tak ani ti le mi ti fing turin thingra it om tak ani ti a hriat chuan ara then kha chu alova a eita a tin apasal apeve a ani po ina e ve ta a ti chuan an pahnih chuan an mit alo wara saruak amni an lo in sheta a ti chuan theipui na an thui khoma punfen anin siam chopa tin lelpa pathian chu huana tlai ni nema aleng thom chu an lo hria a ti chuan adam ale anupui chuan huana thingzinga chuan lelpa pathian chu an lo biruk santa a tin lelpa pathian chuan adama chu akawa a hnena khoya nge I om ati a tin ani chuan huana I thom ka hria a sarua ka om ka ni awangin ka hlauta a ti chuan ka biruta ani ati a tin ani chuan sarua ki ni tu in nge shil che thingra ei lo tur ka ti tlat che khai eta animo ati a tin adama chuan mi ompui tura I mei chemi pek nge khan thingra chumi pe a ka eita ani ati a tin lelpa pathian chuan mei chene na chuan I thil ti hi eng ti zia nge ni le ati a tin mei chia chuan rulin mi ti dera ka eita ani ati a pathian shemna tin lelpa pathian chuan rul hne na chuan hetiang hi iti awangim ran zong zong le ramsa tin reng zinga chuan an chedong ini ombi kanga bok khupin ikal to anga idam chung zongin vai vuti ei bok tur ani tin nang le hmeichhia hi ka in do ti rang chewa I thla te le a thla te po kala im do tir bokang chumi chuan ilu ala ti thitling anga nangin aki artui ila ti thitling ang atia mei chene na chuan ishi omna le inau paina chuna satakin ka tipung anga shi om takin fa ishing chinanga nima sila idu zong chu ipasal lam ani anga ani chuan ichunga thu anei fowang atia tin adama hne na chuan inupui thu izoma thing pakhat ara I ei tur ani lo tia thu ka pek che kha ara I ei awangin leihi nangma awangin an chedongin a umta ani idam chung zongin rim taka thukin ara chu I ei to ang hling le buar te po a chhuwa sakang che tin leya thlai chu I ei to ang tin leya ikir le hma lo chuan I hmaya thantui luang zoi zoin cho I ei to ang lei atanga lak chhuwa ini si a voivuti ni a voivuta ikir le turani ati a tin adama chuan anupui chu minung zong zong nu ani awangin ahminga evi avwa a tin lelpa pathian chuan adama tan le anupui tan chuan savun kor fual te asyam saka ahak tirta a huana ta adama le evi no chwa tin lelpa pathian chuan ngai te u mishing chu achhia le a tha hria in keima ni ang alo ni ta tuna chuan akuta banin nunna thingra chu lova ein kumkhwa in anung da ange ati a chu wangim lelpa pathian chuan ama alak chhuana lei chu let turin eden huana ta chu atir chhuak ta a chu ti chuan mishing chu a hnot chhuak ta a tin nunna thingkong chu veng turin eden huan chhak lampanga chuan cherup te le mei khan dai vir ton zok zok chu a om tir ta boka Genesis bungli chang khata chang kaina le abela tin adama chuan anupui evi chu apola ti chuan raya kaina ashinga lelpa tan puin mi pa kalau neita ati a
tin anau abela arun hring le a tin abela chu beram veng tua a oma kaina ero chu leile tua a tin anakina chuan heti hi ani a kaina chuan lelpa hne na hlan atan lovami arun la a tin abela po chuan aberam rua zinga piang masaber tele an thau te chu aron labuka tin lelpa chuan abela le athil hlan chu aloma kaina le athil hlan ero chu alom ve lova ti chuan kaina chu athin ur em ema a mel chu alo dur tak khupa ti chuan lelpa chuan kaina hne na chuan enga tinge I thina ur enga tinge I mel alo dur tak thil iti that chuan lom I hlo don lovem ni iti that lo ero chuan sual chu kong kabula abok reng ani adu zong chu nang ma hnen lam ani anga achunga thu inei tur ani ati a kaina chuan anau abela hnena lova ife ang ati a tin heti hi ani a lova an omlaing kaina chuan anau abela chu abeya athat tamaya ti chuan lelpa chuan kaina hnena chuan inau abela kha khoyangi a umtak ati a tin ani chuan ka shelau kanau veng tu kani emni ati a tin ani chuan enge iti tak ni inau thisen o chuan lei atangin mi awasin chu wangin lei ikut ata inau thisen dong tura aka lo ang tu ata hi an chedong inita lei ile po in a that na chu a pe phal to lawang che leya hian vak tlan bo le vak vai ilo ni to ang ati a tim kaina chuan lelpa hne na imi shrem na hi anasa ema katwar zo lawang ngai te nangin vu ina hian leichung ata min hot chuak ta si a imit mu pha kalova thu ru king ka om don ta a leya hian tlan bo le wak vai kalo ni don ta si a te chuan heti hi ani anga tu po mi mu apiangin mi that mayang ati a tin lelpa chuan a hne na chuti ani chuan tu po kaina that apiang chu ale sari in achunga phubala kani ang ati a te chuan mi in ama an mu a an thalo nan lelpan kaina chu achin chha ta a ti chuan kaina chu lelpa hne na ta chu achhuaka eden chaklama not rama chuan a omta a kaina thla te tin kaina chuan anupui apola ti chuan a raya enoka ashinga tin khwa asiama khominga chuan afapa hming choin enok ati a tin enoka chuan fapa irada aneya irada chuan fapa mehuja ela aneya mehuja ela chuan fapa methusa ela aneya methusa ela chuan fapa lameka aneya tin lameka chuan nupui pahnih aneya pakhat hming chu adai ani a pakhat hming chu zilai ani tin adai chuan jabala ashinga ani chu puan ina omran vultu ho thla tu ani anau ming chu jubala ani a ani chu tingtang le pheng long tum tu ho zong zong thla tu ani tin zilai po chuan tubal kaina dar le thir hriam hreitin reng cher tu ashinga tin tubal kaina farnu chu nam nami ani tin lameka chuan anupui te hnena chuan adai le zilai te u ka o hria ula lameka nupui te u ka thu soi hi ngai thlara u miti hliam awangin mi ka thata mi vuak thitlin awangin tlangwal ka that ani kaina phuba ma ale saria anlak don chuan lameka phuba chu ale somsari le pasari in an lange yang ati a setha le enosa tin adama chuan anupui chu apol le a ti chuan ani chuan fapa a hring le a hminga chuan setha asa a pathianin abela aya chi thla dang mirwa sakta kaina chuan ama athata si a ati a tin setha chuan ama ngei po chuan fapa anei ta a hminga chuan enosa asa a chumi lai chuan mi ten lalpa hming chu an lo lam tan ta a